he khomela en a tuma hian weight a losin again ti lo che mitin hian himal azirin kan weight maintain tura ni khata calories mamoza kan nei veka etina de ma hi fit nga le in cheese riat ke je som riat kan ya chu ba chuan tu na ko weight hi ka maintain rang du ni chuan ni khata ka calories mamoza chu 2500 calories an ro na ni chuan ni khat chunga ka calories mamo ai tam ke e ni chuan weight ka gain anga ni khata ka calories mamo ai claim ke e ni chuan weight ka loss do na ni oats te chuan weight loss na ani ti te vox e chu weight gain na ani ti te he thil dik lo hul hua na nia ni khat kar khat emo thakhat chunga I thil e zong zong bel khom ka I calories mamo ai claim ani chuan weight in loss anga ni khat kar khat emo thakhat chunga I thil e zong zong bel khom ka I calories mamo ai tam ani chuan weight gain do na ni kan thil ei kim hian calories pai za tan nei veka chung an pai za chu I shed woni chuan internet emo tangi nian ya chuan ta tak khan ei tu chi shang shang khan calories pai tam big etinan foksa te chuan calories pai claim big etinan fang pa ta ka an om le chawa chu ba chuan weight gain emo I loss woni chuan calories na tho dan ti se thiam la apoi mo berani fitness le chi se na lama thron cha tak tak ilo don reng thei nan milo follow ve ngai donia